Perfect World episode somkwa pani na ilaw clear ho leng ule episode intan tira Stone Village sa chuan zingkara chuan ati dan thin pangayin cn fenga chuan no pangho te chu training alo pemeka siha wa chuan ti hian lo ngai to in Stone Village chu manang khan alapa ngai renga adang lam na ero ke hi kalau thang lian toa tuna chuan Stone Village ven him hi kamo phurna ani atia sin in thlakin siha vale hairball lowin bein siha wa chuan hairball chu a golden spirit bath power mang chuan a bei ta ma se hairball chuan a energy power mang chuan a lo dang theya golden spirit bath chu thlok sonin ti chuan vanatang chuan chak tak maya thlokin hairball chu azuk beile ta hairball chu atiang mang chuan chu beina lakata chu alo indang le ta anin beilai hi yu cheni ti ho chuan an lo clear thapa siha banu chuan ti hian lo soin siha vale hairball te hi thian an nilom ni enga tinge anin beya an pani inkara in muthiam lo na au mem ni alo tia yu chani chuan siha banu hena chuan an ni pani khian thil in bet an neya achak lo zok chuan achak sok du dan anin ti sak dona chu wanga in bei chu an ni e atia hairball le siha bate chu an lain bei triang zela hairball chuan siha ba chu pan nain tlang te chu atike chetarem rum maya anin bei tok le mai ani yu chani chuan ti hian lo soin hairball la physical body chu achak le mai ti in hei wang hian in beina po a hmunom chho zelani alo tia hairball chuan atiang chu tilianin siha ba beinan chuan mangta siha ba chu a power mang chuan alo indanga siha ba chu a hanin sangmara a puak tadur mai boka a khuta chum mai ani chu thil khu chu are nu chuan siha wa ve niom tak chu anron lang don ta chu an lo muin siha wa nu le midang te chuan thil omzia an thathiam lo hlea siha wa nizok om tak chuan amang taka in siam hairball nena chuan nang hian I transformation technique mangin keima forma I in ti changa a chan chu I legendary form manga min ne thailo wangani atia hairball nizok om tak chuan ke hi siha wa zok chu kan ni alom keima angin I in siam zok ani kha alo ti ve boka ti chuan an pani chuan anin beile ta triang maya anin he tok dun le maya power technique inang mang chuan anin be ta zela siha wadang pakhat zok chu a nekleng ta dor maya hemi siha wa pakhat zok hian siha wa pakhat zok chu angai tu na ti buai tumin chak takin atlan hual ta ma se hei hian omzia anei lova ti chuan atlan kwal lo zok siha wa chuan siha wa atlan kwal zok chu a nek tapop maya ti chuan siha wa atlan kwal zok chu a in liam ta a nek tu zok nena chuan nang hian min tha itumem nia avatia siha banu chu lo tongin an ni pani nena chuan du tok to ro atia achan chu in liam zok siha ba chu afa pa zok nia a hrial wang ania siha wa in liam zok chuan siha banu nena chuan ke hi siha batak tak zok chu kanie tin afin fianan golden spirit bath technique te chu ahan entir vela siha banu chuan afa pa zok ninge yin aring ngala siha badang pakhat chuan anu hena chuan ibula omkha keima ang taka in siam zok ani kha ke hi atak tak zok chu kanie aron ti ve boka afin fianan golden spirit bath technique siha ba pakhat zokin a entirang chia chu ahan entir ve boka anu hena chuan ani khan a transformation technique mangin ka technique a copy ani kha ringreng suang che atia siha wanu chuan tu zok nge afa patak tak zok ti chu a rathiam talo hlea siha wa anu bula omzok chuan siha wanu hena chuan ka technique ang hi a copy theizel ani mai thei ma se ka ngai tu na ero
a copy theilo tin si havanu hena chuan iu chaninen kanin nei khan a first body kha seeking doma aron kalti ishria anilom ni a han tia chu thua thria chuan iu chanile si hava nu te chuan an bul hnaya omjok chu si hava tak tak ani an ring ta chuti lai vek chuan si hava pakhat jok chuan ama ang tak anu te bula om hnai jok nena chuan si hava tak tak ini si chuan ani le engtin nge iu chaninen khan kanin nei zan khat na kha engtin nge kan mandan han soi te le aron tia chu thu a hria chuan iu chani chu alo zak em maya an bul hnaya ommek si hava jok chuan zon ron zo tu si hava chu chan le dan tur a hretamai lova i thil soi zong zong kha engma lo mai ani ti in a chang le ta chu thu a hria chuan si hava tak tak jok chuan anu te bula om jok si hava ang tak chu han nek popin ti chuan zong paliana aron changjui tanghal boka ti chuan hairball chu thin rimin zong palian tam taka chuan a in klon ta a klon ho chu si hava beiturin thu a pe tanghal boka si hava chuan hairball dik tak a hria theinan a double pupil eyeball chu a mang ta ti chuan a golden spirit technique mang chuan hairball a klon zong chu a han that vekin hairball tak tak chu a han beifu ta boka a puak ta dur mai boka ti chuan hairball zong palian chu hairball a pangaya a in ti changta ani si hava chu hairball bula ron kalin I transformation technique min zirtir tur chuan in pei toem ka golden spirit bath technique anga in ti chandan te kha atia mase hairball chuan lo hnialin a chan chu hei hi ep sangtam takte secret technique ani wang ani si hava chuan hairball nena chuan I technique pathum kan he thei chuan I transformation technique min zirtir tura kanin betna kha I theingilta emnia I thutiam I hlendon lovemni I technique pathum aya tampo kalane theasin tin chutakara ka golden spirit technique mandan ka zirtir ve bok don chania atia hairball chuan changletin he transformation technique hi ka zirtir du loche tina anilava ma se kan ancestor ten he secret technique hi ep sangtam tak nena thil siam dangte zirtir lo turin dan anzam feka chu ka bo chedu lowatin ni atia sia wachuan hairball nena chuan chutiang chu alo ni mo ani chuan min zirtir turin kan norlui lawangche eng po chuni se I technique min zirtir du lo emo po chuni se ke chuan ka golden spirit bath technique ka zirtirang che ma se he technique I zirdu chan hi min han hrilte khai seeking doma ka kirle wat angaya nia atia hairball chuan si havan hena chuan seeking doma chuan I kirle don tak takamo ti in azota si hava chuan changletin seeking dom emperor kanil si alom nakin loka indo pui aron thleng dona seeking dom mi puite ven him hi kamo phurna ani wangani atia chu thua hria chuan hairball chuan si hava chu a technique zirtir arem ti sakta a chan chu si havan alal ram mi puite ven himnan adu awangin arem ti sakta ani chutia hairballin a transformation technique zirtir arem ti ta ka wang chuan si hava chu a hlim hle maya si hava chuan tuna chuan apariam mi le satepo kalau machon ngam to don ani hi atia ti chuan hairball chuan si hava chu pan nain si hava chu abeng bula chuan a transformation technique mandan chu a hril ruwa ti chuan a ti dan chu anin zirtir ta si hava chuan avai khatnan ahan practice tangala fire kingdom fire ba tanga chuan ain ti chang tangala aka atang chuan mai alte a phu chuak thei taboka a chan chu anin ti channa apiang te chakna ang
an lo nei thei ve zel wang ania sia wachu little tower anga te chuan a in ti chang ta vel boka sia wachu iu chani ang taka chuan a han in ti chang le ta chu chu alo muin iu chani chuan adu lo hle maya thin rim lungoi lovin sia wachu a power manga bein anin koi ta zor mai ani sin in thlakin sia wachu lui kama chuan alo thungoi renga abula chuan si an tenga chu ron kalin si hawan hena chuan I chungte I zong muto anilom ni tinge ilalungai mele MCA aron tia si hawa chuan si an fengan hena chuan kalungai chanchu si kingdoma kakile dai don sia Stone Village venhim chungchang hian karil ru akap hle boxi ani atia sian fenga chuan sia ban hena chuan lungai ma ta che keini Stone Village te hian chena tam tak kan lo ma chon to thina kan ladam ko chu avezel thei himo si kingdoma lungmung takin kirle ang che keini hi nangma dal tu che nilavin nangma thlop tu che anga min ngai don nia atia atuk jing alaunia sihavale midang te chuan god livin alo siamsa teleportation channel lampanin an kalta sihawa chuan anule pat an hena chuan si kingdom chu divine shield manga venhim ania hewang hian in dona po thleng ma se si kingdom venhim a har satlo tur thude chu a hrilta ma se engtiknia emoni chuan god liu hian Stone Village hi a chuasan dona Stone Village venghim tu tur hi anom to don lova chuwang chuan Stone Village venghim tur hian in lo omreng angayani atia sihavanule pate chuan sihavan thena chuan apariam te chu nangma chawin ibayang mo tiin anzota ti chuan kinhawa seeking fengale Stone Village sa sihawa thian te chuan sihavanu chu lungai lo tura tiin sihawa tanpui tur le seeking dom tana beiturin portal lam chu anpan ve tangala ti chuan sihawa nule pate chu tlemin an thla amuang ta dewa sihawa chuan little tower nena chuan god liu hi khoya nge akal I hriam ti in azota little tower chuan sihaban hena chuan a hriat mi lo thuwa changletin ma se god liu hian in dona a in tan huna chuan si kingdoma aron kal tu thu asoyani atia ti chuan sihabate ho chuan portal mangchuan si kingdom chu an chua san ta sihawa chuan anu le pa te chu angai tu hle ani sihavanu po chuan sihawa chu angai tu hle maya sihawa pa sizilinga chuan sihavanu hena chuan sihawa bula kankal ve hi keini tan thil trul tak ani lova god liu le little tower ten sihawa hi anveng him emang sihawa bula kan lo om ve ani chuan atana noksak mai kan ni don ani atia sin in thlakin god liu lo langin abula chuan 5 color bat anti chu aron kala god liu chuan ani nena chuan eng nange pek inia ti in alo zota ni a han liam hreta in dona chu alo thleng don ta sihawa chu in do ma chon turin si kingdom si paite little tower le midang tenen lalin tuala chuan anron lang ta vana chuan chhum cha tak mai ronin siamin portal hi aronin siam tanghal boka trek te chu a phezor zor boka portal chunglama chuan heavenly army te chu anom cheu mai boka chu chu a muin sihawa chuan an theina zonga minron beitum an angle mai atia chuti lai vek chuan portal chunglama mi pakhat chuan kutlian tak mai siamin si kingdom beinan chuan aron mangta sihawa chuan ti hian soin khi power khi primer chaos corp anti chu animo atia ti chuan sihawa chuan si kingdom ven himna sil chu activate tangal boka ma se he anin ven himna sil thi kutlian tak chuan olsam takin aron tikhitan tangala chu chu alo muin sihawa chuan mak ati hle ani
chuti mek lai chuan god liu ron langin ama power sil mangin si kingdom sil chu aron veng him ta a hei hian kut ron be na lakata si kingdom chu veng himin ti chuan kut lian tak mai chuan engma ti chethei lovin van lamport lama chuan akir santa ani chumi nu loka chuan golden body beast pakhat a lion chunga chuang chu an ron lang vele tanghala god liu chu ron bei an tum tanghal boka mase god liu chuan an ni chu olsam takin a lo hne thei ngal ani ti chuan vana portal chhum chu nasale zualin ain lumlet tavut vut maya god liu le sia wate chuan an thlir renga episode dot le kan lo ngai chang le theu donia